tun thlenga kala hlau em ziak tu zai ona leiri ke puiro hi huaisen ni hau lo huaisen le hlau nei lo ang tho thanga hlau deuh tho si chunga ramwa le thil dang lui kalte hi hrat tak kani rova ziak mi le mi thiam le mi ril kanina hek lo katon ang te pe hel le bela thuam moi nei mi lovin kan hril tok tak ang cheu kum sang ni le pakua April furtuilen tran lai khani a kan kho chuat chhong lam tuilum ram kan nei kumin tui vai lui kamalen deng turin chanulama kain ak chuak peka man mo vak lo takakal kani a tailam dar nga vel thlengin lenden katumna lui kam triawa chuan in ngatin thut chol pa in khothim hun ka ngak tawang wang mai ka omna lama hian ka pia de uleka kongpui hlui ve tak omin chumi pia chu chura rwal thing mun ngodur cha thimup le re rui mai hi ania tunma in helai kongpui siam dumga thi anlom nual to a tlarang tong le soitur hria anlom nok pok kongkam maya an mandir po tun thlengin hmu thein ala om kong siam dumga thla ba ka tuitla hlum le motor accident le sai swalin ati hlum te thla na mun ani berang chu thunga ya lu le toila chutia lui kama khothim nga ka chulai huna ka thut wang lai khoron thim lek lek to a lui kam le lama chuan zono teronin bual hi kawa mu a keipo meron ve reng ma se min hlau hran lo tuya te zuang lu ta an hleu reng lai chuan lo le mu nei niom tak hian luimong lam chu an thlir thap mai an chako lam chu panin lauti hriat tak chung hian an tlan bo zo ta vek mai ani thanglam ka zu thlir chuan engma mu ka nei velwa are in are vung to career ru chuan ke hi enga tinge o helai thleng ka local chu le ti in kain cheru ani ber to chutia ka in ngai to lai vel chuan khuwa athim to a me en tel lo chuan engma a mu thei to lo thanglama tang chuan tuihan palrik buan ang hian ri ka hreta phut mai ka me en chuan ka zuk chun ngal wata ka thil zu mu chu ka phu chiangin ka hlau chiang nge ye sai sual minon man tuma ka thanglam mau tlon thum vel ka tangaron kalmek chu ka zu phut mai rang tak le chak thayang ber chuan tumbi lam nei chuang man lovin ka tlan thui man le ka halu tuk to chu miron to lovin ka hrebok nen ka tluta der mai dang ro tui hala chu tia ka omlai chuan luila ma nge mai chuan patling trabri chuan amen ti phozok mai chumin hu relo te a kabul thingkunga chuan chia rak nok hi ka hreta ka men chuan kan en chule mi hring pian mang chia dum thul le thopnoin bel nei lo lutung mitmeng kul mai hian alai miron chua khum zul mai chu ka muzoka ka en chiangam hau lo mai le heti lai hian ruwa sur hau lo ba ka thia tle mi lo boka ma se thingzar vel ain soi chele suau thin chu ta zet chuan ka hlau mang ang viau to ka mul thi ading sung mai chu ta le ka hmalawa tang chuan tuin aron the tawak mai ruwa sur lo mai ni lovin arsi mu tur om zo kani ka men la chu aeng thei ta lo nen thim thama kongpui nia karin lama karin kaltari maya chutia ling le hnimpik bun ton le lungtau le khora tluk le tlak fomaka wa nu chuan mun han hiam dewa katlata dok mai ma se katlak na chu kongpui alo ni hlau mai kongpui ko tangin kongpuya katla alo ni katlak na hian ka men chu ka pai lopa ka pia lam khat vel hla a eng sa hian alom tlat maya man mo taka charin thei anga chakin sai sual khaton le hlau na nen ka in sa seng zela kong sir thir rek po sai sulani ka hlau thin le ka malam konga thani om tak dum tle zul han sot zuang zo zawa kong thanglama sot bote kong chaka tanga mi be chunga mi ron zui pa mi nui khum vak ri ka hriat te po engtin vaka chan ngai na le han chawpo so na om chuang si lo tan ti kal ti a ka thlen thui fe nu chuan kong kama dum ka ho mandir ka thleng don ta he mandira hian
dum ka thi thla an mu thinin helai bul vel ram wak lui kal ngam chhun te po in mule ton an nei zi ani chumi hmun chu kaltlang nge ngai si lungvam phak mai ani to ka ma trap thom ka hriat na lai vel chu ka an chhun eng wata trap thom re mia thlia thori ta so mai thingle mau nim vel engma a chemia silo ka kor mor velero a phevor vor mai chem chuan ka vai kuala chumi pa chuan chak takin kal pa zela thui fe ka tlan nu chuan clean mirun chem zui sung vel bak chulai mandir la ya chuan ton nei to lovin sot kat ka thleng zui ta ni thui vak lo ka kal le nuin puares lian a chuan mirun phal lawani hemi zana ka len den tum hi tun hun thlenga hriat chuat chang kala hlau ber ni in sai sual lo wangin ka len den tum ka thul ta ni ton hriat ziak tu tlanaral te kapu ton hriat ka lo ser veang cheu lawm tak phei chu ni lo voi khat chu kan khuate ran huanga tana kan nei tak ram chu kan thea a mun ma nuamin bule thlai po a tha le mai voi khat karam riak chu ka chau deuh nen thimhlima kamuwa zandang ang lo takin hriat ka nei tatlat mai ka thlam chaka hian nulanui ri har ri ka hreta a kalamu hil lova thom chu ka ngai thlenga ka thlam lampanin anon tong phei nak naka ka thlam varanda leika chu anon raprita thap mai mut pa in kong khar lam chu ka lo thli renga chuta ka thlam kong khar chu ron hongin an mu to ni hi an tia min chua san vele mai chuta chin chu thom hriat tur aum talawa are hian are tlok mai ni makkat em na chu kong kharon in nam hong kha kalo en renga tu marun dak anom si lawa tong ri hriat tur aum bok si la siam ni tamayang ti in kapu in awang la ya thilton min hrilani kumina kan lo na ya po thilmak ang reng tak mai thleng om le tatlat maya thla po alave kher om love mani mai khan lo pakhata chuan anei tu te fe mi si lovin an lawa chuan an bung tlar put mai loman ruai ni so anti maya anei tu te hne na voina khan lomin varoi hnem om vele anti chuan angai nan hrelo hle tuma kan ruai lo reng a fe po kan fe lo hrim ti in an lo changa anei tu te chuan makan ti ema wangin atu ka chuan lawa chuan an kalta a an bunna om an soya chuan an han kalkuala lo thlo thluk pakhat ma alo om lo ani bungtlar put mutu te khan dot an soi ni yangim le an ti donila mi pakhat mai po an ni si lova enge om ziani tang le ram huai ram mi kan tiang hi an ni mayangem hostela thom ziak tu msa sangni somba thum kumani a class 10 kan ni kum ani aizol tlak lama private high school larve thei deuh maya ani a mai ro chu anei tu pa aboral to wangin ke ma ni bet chu a student nung ber kan ni a school chu ti top ani to don ani ti top ani don awang chuan zirlai le zirtir tu po kan in thla da tlang le maya board exam chu akum le sangni som palikum tira kan exam don ani sangni som pathum kum top lama chuan student kan tam lo boka hostela lu vek tur antia ma se azong zong chu kan lut lem chuang lo broad exam ma hian selection exam kan nei dona chumi selection exam paper kan ruk chhuwa don san chuan lom thilmak deuh mai chu kan tun tak ni a ma tang to in thom ni neu te kan hreto a kan soi hrang ve veu to poka zan khat chu ka thian pa pakhat nen in lazir taima deuh hian kan warden mut nu thleng chuan kan zir lui ta vela warden chuan minrin ema wangin kalau zuk muanga in zir zoa ron kal thamayang cheu atia zandanga po chutiang chuan kan ti to a warden chuknu relo te a chuan computer vel chu kan on ru tanta a question paper chu kan print tanta pani khat kan print nuwa chuan corridor thing chuat kal zonga ri deuh trot thina chuan mi ron kal thom aom ta tat mai step a chuan ron chhawang hian pen thom kan hria rang deuhin direct in computer chu kan off a
kan vadak chuaka tuma anno om si lo step te kan han ena tuma anom bok si lo question paper ru kha a lo om ema wangin thlrang ram huai ti vel kan ngai tu thleng phachi lo ani tuma om talo chu computer on le in kan print le ta pathum pali vel kan print chuan pen thom bok chu kan thale a warden emo ti in kan off le vat ma se amang bok chuan tuma an lo ni le lo a hun lai kha chuan question paper ru kha rang a in a lo thonom zok awang ani che kang chu kan ril ruwa thlrang ti vel alang phalo ma se a nuwa ka ngai toilet hian katiang khopa kal thom chiang le tuma om si lo kha thilmak engemoni chu aom ve nge ani ti le ngai tu ti thui ve tak chu ni in ka hria mania pai bo mai tan ka ui ve dewani